Community Covid Care Centre 4C Luangmual Lunglei tunah bih chenna kan lo nei anga khulai khuan a thlangah khuan a awm a gate a awm a chhuma zing deuh hlek a hmuh chian har loh hlek mai thei a ih gate thlen hunah ka rawn chhunzawm leh mai dawn nia aw helai hi a main gate a nia helai hi a hmunah hi Second Battalion M_A_P Kohhran Luangmual Lunglei a nia kan hma mi hi biak tir a ni a helai hi a main gate a ni comment ve dawn em. Ka peih hunah ka lo tawng ang. Helai hi mipa lampang awmna room lampang tur pan pheina tur a nia nikinah kan la kal phei anga chuan helai hi cooler chuan a rawn fang chho ang chuan helai hi security room security duty room a nia helai hi hmeichhe room lampang kalna a nia he lampang atang hian kan chhuk ang. Umm helai hi inthiar na tur a ni a helai hi eh hmeichhia hmeichhe ward tih mai ila aw hmeichhia lampang inthiar na tur a ni a chuan hel sawlai a hnuai a hnuai saw hmeichhe room a ni a a hnuai hi choka a nia aw tu umm chiang lo deuh hlek mai te aw ta sawn sawn hmeichhe inthiar na tur a nia a chhung hi lut kher lo mai la kan lut umm chhung hmeichhia tak hi chu chhung kan lut kher lo mai ang a chuanin hmeichhe awmna tur room kan lut ang a chuan cho umm tlai hi hmeichhe ho chaw dawhna tur a ni hmeichhia bik a aw chuan helai hi hmeichhia awmna tur room a nia helai hi hei hmeichhia block two. Tin a chhungah hianin ih a block te te in a inthen ve leh ta a hmeichhia awmna tur bik ang ah pawh khan hmeichhia hianin block hnih a inthen ta a tichuan ih block pakhat ah pawh khan a block one ah hian kan lut chin a. Umm. Tihianin block pakhatah hianin ih serial number a inpe leh zel a, sawt atang sawnin one, two, three, four, five, six, seven khan hei hi block one room a nia, block one room ah hian serial number a inpe a, block six thleng awm ta a, chu chu mi paruk block pakhatah ih an awm thei dawn tihna a ni chu block one ah chuanin. Umm chuan helai nachina kan kal tak block two kha a nia helai brick an dah hi block two luhna tur a ni a tlai hian. Thil tum ber tangin luhna an siam a a khawp mai. Tin a chin ang tho khanin block two ah pawh hianin serial number a inpe a ih khan serial paruk paruk thleng a awm leh ta ti hianin block two ah hianin mi paruk. An awm leh thei ta. Tichuanin hmeichhia ah chuanin a vai hianin ih 20, mi 20 awm lenna tur ang a nih chu. Umm chuan helai hi choka anmahni kohhran choka thin bik a nia, amaherawhchu tun hun atan hianin ih khar rih a ni aw close rih a ni tih kha ka rawn sawi lawk ang a chuan. Chuanin a pangai chuan heti lai hi chhohna a ni ta a, mahse ih tihianin 4C A nih chhung hi chuanin chho thei lovin an siam chhui a, chhan chu intlawh pawh loh thei dan ber tur khanin ih ruahmanna an siam a, tin hmeichhe lampang chu tikhanin a zo hrih phawt a ni. Umm tunah hian hei khulai an inthiarna bul atang khuan chhoh tur a ni a, chuan hmeichhia lampang atangin kan chhuak chiah a. Tura mipa awmna lampanga mipa ward lampang tura ih kan phei ve leh lawk ang a chuan kan sawlai an rawn chhuahna saw ih medical room leh riah ngaih changa riahna tur te a nia chuvang chuan saw lampang saw ih a chhung kan lut chho leh lawk ang. Kan riahna tur vel leh medical room tur lampang te. Aw hei hi kan medical in charge a nia hei hi kan refreshment in charge. Helai hi elo dorming room dorming room. Dorming room kan hriat theih dan tur chuan inthlakna tur room PP vel te. I PP kan hak khanin hmun hranah kal lo tur a nia. Aw helai hi PP set. Inthlakna tur PP vel te inthlakna tur kha ni. Nia helai hi medical. Heta hi kan medical staff te an lo awm a hei. Heta hi kan medical lampang hruaitu te pawh. A rim pawh medicine raih mai ti lai chu. Hei tah hian lehkha then zar la tar lo te kan nei a helai hi medical room a ni. Hei hi heng kan damdawi lampang te pawh damdawi ka nei chawp vek a. Helai hi boost booster damdawi a ni bawk a booster ti khanin aw immunity booster. Chuan hei heng heng te kan kan kawl vek a. An kawl nual a ni. Hei dam damlo mamawh tur zawng zawng. Hei kan la inchhawp hnawk khawp mai a. Kan in set up mek a hei medical lampang ten hetiang thermometer te hi an zir a mekin. Hawn hlim a nia hei kan la in set set up vel ah pawh kan la buai ang reng khawp mai. Helai hi mipa ho riahna tur kan lut tan leh dawn chiah a ni. Aw saw lai saw block number two tih a intar nghal a mipa. Hmeichhia ang tho khan block hrang hrang a awm ve leh a, block pakhatah khan Number a inpe zel ta. Aw, tah hianin Lachina kan hmuh ang khanin serial number pasarih thleng a awm leh a ni. Hei block tu nia mipa lampang block tu nia. Hmeichhia ai khanin i tam hlek a pasarih a nia serial number a inpek ah hianin. Tichuan mipa hmeichhia ai khanin mipa lampang hi block kha block hi tam zawk a ni. Tichuanin. Heti lamah hian block one. Helai hi block number one a nia, hei chhung vel pawh A fel fai khawp mai hei. A lo la buaipui mek a hei, an buai ang reng khawp mai. Helai pawh hian. Helai hi tlemin family deuh dahna tura reserve deuh hlek a nia. Aw, block mipa block number one ah chuan tlema family chhungkua deuh hlek a ni aw hei. Kan security leh medical lampangin lehkha pawimawh an lo tar mek a ni. La buai char char khawp mai. A thil tar chu quarantine te min tluk dawn lo reu mai a. Quarantine team ho aiin an tar muang e, an la tar sawi deuh tlat. A la chuar a zui. Aw helai hi block three a nia chuan helai hi block four a ni bawk a ni bawk a block three ah kan lut leh ang a. Block three ah hi chuan number six thleng a awm a, paruk thleng hei an lo tar leh mek a ni. Hmeichhia kha block pahnih awm a, mipa hianin block pali thleng a awm a ni. Helai hi mipa block number four a ni a, block four ah pawh hianin Hei kan hmu chiang thei lo mai thei hemi lehkha inrin hi hetah hian hei eh serial number aw serial number inziak a thutthleng hnungah hian umm tikhan mipa block lampang chu kan zo a umm chuan he lamah hian step ah hian kan chhuk thlang a ih inthiarna lampang ih kan lut thla zuai ang. Chuan ho helai hi nachina kan luh tan tir a hmeichhe inthiarna ang khan hei mipa hei lamah hian mipa inthiarna tur a awm a chuan khulai rawn pir te reuh te ah khuan ti mai ang aw khami counter ah khuanin mipa ho chaw dawhna tur bik a nia kan zuk kal hnaih leh lawk ang hei hi mipa bik inthiarna tur a nia chuan helai hemi ah te hi kan sawi leh duh chu tun community covid care center 4G A tan hrim hrim a, a hran pah hlak a, a thar hlak a siam a ni a, umm a thar hlak a siam a ni a, chuan khu khu lai mite ehh a kum a bawm pawh khu a hran pah a thar hlak a lei a ni bawk a ni, umm hei an hawng lei lah bak chu hawng tawh lo mai ang a, chuan helai hi mipa bik chaw tawh na tur a ni. Mipa bik chaw tawhna tur a ni. Aw chaw chhumna hi i a hran pa kal deuh hlek a ngai a, khu hu ta lama a thlang lam atanga i chaw chhum te ho hi lo chho tur a nih vangin hemi i four C hmun atang hianin a kal thei lo a kal thei lo a kalna kawng a awm lo a mahse hei video te kan lak duh vangin heta tang hi kan kal mai dawn a. Mahse kal thei ang. Kan kal chin kan tum ang. Force hmun atang hianin ama hmun atang hianin ih chaw chhumna hmun hi kal thei lo ania. Chaw chhumah chuan ka awm lo hrim hrim ang. A thlang lampang atang hianin kawng ih siam a ni a. La keng teh. Aw pakhat zawk hei rawn vak ve mek a ni. Hei kan rah hi a lian lo khawp mai. Helai hi choka a nia ei rawngbawlna tur lawkah video post leh lawk angai camera kan hrul leh lawk nge. Hei choka chhung aw saw hei choka in charge lampang tur te pawh an in la khawm mek a ni a fel faiin a remchang khawp mai hei inchhung choka ang tak tak a ni chet a nuam dawn khawp mai ei rawng bawl tu lampang te tan pawh helai a hnuai hi kan hawng ve hrim hrim ang hei a la ruak a. A la ruahna chhan chu khimi a hma choka angah khanin bungbel thenkhat te la dah a ni a, chuan an store room angah te pawh bungbel thenkhat la dah a ni a, chuvang chuanin hetah tak hi chuanin a la tam lutuk lo maithei a ni. No te, gas te, ketli tih te. Hei thil dang tel tih te pawh a rawn thleng chho mek a, Luangmual Mutia khanin ka hriat suah loh chuanin buhfai rawn dah thlak an tum a nih hmel a, hruaitute nen an inbe mek a, an la rawn dah thla chiah lo, an la rawn dah thla hman lo a nih hmel. Aw chuan hei choka chu hei a vawiin vi kan hruaitute lampang leh helai la chambang tlem zawng te intur. A lo siam mek a ni, siam tui hmel khawp mai a ni hi. Aw amah chungchang bik ah hian kan hriat tur chu ih Second Battalion MAP ah hianin mess in rei tawk rei tawk tak a lo zuk chaw a lo zuk chhum ve tawh a, ei leh inah chuanin siam tui ve khawp ang. Helai hi choka an chet hlatna tur ang vel a nia, pawn lampang vel a nuam dawn khawp mai. Hei helai hi ban. A ding a helai hi an la chhung hman lo a nih hmel a helai hi ban a din a bim a kalh bim leh slab tih vel a kalh leh chuanin a nuam khawp ang aw khi kan hruaitu pa pawh a rawn hruaitu te pawh an rawn lut mek.